ka video ron upload to a hian Awrrang hi kalat tilang mia lonin ka hria a chuwang chuan tuntum chu Awrrang le a unaute then khatte chetla lo thlir hovila Awrrang hi thelei kan ti ang chi zinga mi ania chi thla khat ania India rama hian kan rama Awrrang ang hi alian ber ani lo pon alian ber dot tu anianga India mai po ni lo khovel pum huap ang pon chu adin hunania India ram chunga hian keima ni ramlam marchak north east a chau hian hetiang ang Awrrang hi an nge a an mani hi chimi mai hla to din huna an dinga IUCN red lisa an to awang hian an hluk hop maya hetiang ang kan rama kan lo la nei te hi a hluk hop mai Awrrang hi an mei buk sei takawang hianin an sei thei khop maya alian tak phei chu fitli zeta sei te po an ni theya tin an ri zong po hi kezi khat le chan ve tling lo deuh te lai po an han ni theya ni thingkunga cheng deuh chot chi hi an nia amai ro chu enga mo chang chuan leya te po chu zonga ronwa zok te po hi an nei ve thin thawa an mani hi thinga an han tlan kwal vel po hi an rang khop maya tin zuan po an zuang thui theya thing le thing in kara te hian thui tak an zuang theya fi som ni laya thui te po an zuang theya ni an ril tram rat lan lai mu fu lo chuanin an video lak hi a har khop maya an tlan chak sia karlova thingkung danga an pakai zunga tuntuma hian a rat lan lai kan mu fu hlawa chuwang chuan a chetla po uluk zokin keipo in kalak thei pha kalom khop maya Awrrang te hi an ke pha hnuai hi adu pawangin hetia thui tak thinga an zuana an vatum po hian an taksa hi a ngong na lo thina ni an mei sei buk thatak hi an mang tangkai khop maya
hetia boruaka an han zuan lai te po hian an taksa balance dik theina turin an mei hi an hmang thina tin thengzara po hian an ke hnung lam tin hmang le an mei hmang hian an taksa hi an uai fan thui thla thei thin khop mai athil ei dan te hi kan hmu ang hian ati ui om reuh khop maya aban phak lo deuh chu akut hian a kuaya a se chhum meka ti hian a min tha tha a eya ala min lo ara tam tak kha a pai ngal zel maya ara tlan hi a dai rei lu tuk lawang te hla om khop mai heng kan nungcha te hi thanga an o hlum to nu emo an ka hlum to nu emo thibal mai han mu ai hi chuan hetia thamuang tak maya thingzar vela an chetla mu hi chuan rilruwa ti hlimin hu po anuam zok hle ani ti chu phatrol ani lawanga chu wang chuan kan rama nungcha hlu tak tak le ram tam takina an o ang kan nei te hi aram nei tu te hian hlut na chang hria ila idim doi zelila kan rama nungcha te an lo pun zel theina turin ati hlum tu ni lo hra mi tum zelang u ka channel hi pathian le nangma ni zara subscriber po kan lo pung chho ve zela kalawam khop maya kan rama nungcha te an moi na te an hlut na te kan lo mu a kan lo hriat deuh deuh theinan thei ang anga ram hnuaia an chetla velte ron pho chwa zel po kan tum ani a chuwang chuan thei ang anga min lo the dar sak zel turin viewers te karon ngen non le in
lawm thu pawh ka rawn sawi bawk a ni